Sri Kumara nu le pa te chu nupui pasal zon na hmuna kalin an fapa Sri Kumara ta nupui an zonga an fapa Kumara chu kumsom ni paruka upa ani thu soin mowatan chuan kumsom ni panga vela upa an du thu chu an hrila hmeichhia thatak an hmuh theinan an fapa hming chu da lutin an ni hnamai chuan in ngai zong lovin nu le pa awangin anin neih mai thina Kumara nu le pa pon an fapa Sri Kumara chu ngai zong buaipui chi ani lo ti hra thiam ve in nupui an zon sak ve ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo shram am u Sri Kumara chu Tunlai in office atlai don ti chu a hretheya man mo taka in siam hal sok-sokin tuk chuan po akil man lova a bike trong lampang to chu khal chua tumin anu chuan a phekhok aron pe a phekhok po bun thra man lo chuan office lampanin Kumara a buai ve khop mai Kumara chuan office thlengin na chu a thok tran nga la an office a chuan ala hmu ngai lo thlang korvai la nu hmu in a hming chu sindu jai ania sindu I chu chelo ti ve hle in avoi khat mu na atrangin azuna awai nga la sindu I ringot chu ngai tu in na po chu a thok tha theilova tlangwal zakzum le ino tak ani wang chuan omdan thiam lo ve hle in sindu I chu ral khat ngai zona tuma a hriat mi lova star nga lin an thok lai chu a thlek ve renga sindu I chu nula chelo le fel takani ringin suang tu na rama chuan a chenga a na po ngai sak lova sindu I ringot angai tu lai chuan ban lo hun to in a na engma ala ti fel ve man lova sindu I awang chuan hotlai nga lin ala hriat ngai lo lanu zuna Kumara hi awai nga la apu chuan na lana anga ngain hmeichhia awangin apu laka mark a score ani bermai atu kania Kumara chuan ma taka an office thleng halin sindu jai wang chuan nakala phur viau maya nula fel tak anga sindu I chu vengut ngutin chuar chuan sindu I a hliat ti a hretheya an pu hne na chuan complain halin chuar chu hungson turin adila an pu po chuan lo phal sakin Kumara chuan sindu I chu a thlireng thina la bengam lo ma se aruka a start to awang chuan office kal phur ve hle in sindu I hi a hming po ala hrebik lo ani Kumara chuan sindu I chu vengut ngutin thang garage chuan a fui ve a dating app sa te lut la status te nei tlei rol ve do ro imuk lutuka ikong na thuri ngot status thin su Tunlai tlei rol du zong te hi status ve thin la ti in a hrila Kumara chuan dikti ve hle in IG vela mi reels te chu status du na ani ve trana sindu I number po nei ve ngei tumin Tunlai ve do taka khosak atum tran ve bok atu kania Kumara chu ma taka thovin office tlai tum to lova sindu I ve em awang chuan ma taka thovin office thlengin sindu I chu a en reng thina sindu I chuan ron mel ve zovin a chera tang chuan atla topa mi ho chuan Kumara mi zakzum le fel khosak dan chu makti tranin Kumara chuan sindu I ringot chu angai tu to a an pu po chuan hau pha ve in sindu I chu azir chianga an officer ron thok tharani ti hre chuak le zelin sindu I zuna chuan thlia nu chhol angin a uaya a ve em awang chuan a na po ngai sak thei lovin sindu I zun chuan a phuar bet ani bermai sindu I chu an ina ho in apa hi lamzir tir tu ania nu tel lovin a fanu sindu I hi enkol seilianin aparil ruwa zaw viau maya sindu I pon apa thu oi ve thin le in USA lama restaurant neih chu a dream a puitlin ma chuan pasal neih tum big lovin apa ho sama se pa te tho chu ringa Nawmchen mai kha atum big lo ani atu kania Kumara chuan office thleng le to in elevator a chuan sindu I nen chuan an chuang tlanga sindu I ID or chu en sak tumin a hming po ala hrelova chutia en sakatum lai chuan a chuan puipa awang chuan en thei big lovin sindu I chuan makati viau maya Kumara che dan chu lom ru ve hle in Kumara chuan chhun chol lain sindu I hming chu hriat atuma
IDN na Tunlai chuan sindu i chuan chamak sak kumara chu lo tha thiamin a hming sindu jai ani thu chu aron hrila kumara chu tal buai vekin sindu i hi a achil bur ani ber mai kumara chuan ma taka an office thengle to in sindu in en chuan an in muwa sindu in hena chuan i zan kha kalo mu hil to a i khol kalo chang lo pala sorry lutuk ti in a hrila sindu i chuan mithar kan i awang hian hrian siam katuma chu wangani kha karon khol che so hangdum liana so party na akal turing ka so mati in a tho pui pa chu a muwa kumara chuan lo thi ngalin hangdum liana chu a muwa sindu i laka in thiar film tur chuan hrilin a hnara a hnek saka hangdum liana chu thataka hrilin sindu i chu kumara hian a ke pui sa hau ani ber mai kumara chuan ras ne na sindu i adu zia thu soin a thiam pa chuan text mai tur chuan a hrila kumara chuan ngam lo chungchunga textin sindu i chuan ke ti ringotin aron reply a kumara chuan be sei bo ma se kala be sei thawang ti angai tu in atuk jing ma taka a thole a sindu i po chu ron harve in kumara text ho chu a chiara khenga silzo nu chon office kal tura chuakin apa chuan kara lo keng daya kumara chu kholim min ron som mai te cheti in a hrila kumara chu lo phur hle in a bike chu a rufai hliawa apa pona fa padang lamta chu maktive hle in sindu i chu office kal turin avasoma start a phur chu nuam ti ve hle in a break arab do renga a break ra ruala sindu in a te a ron nek chu advantage sa lo mangin kumara adang lam ve khop mai sindu i chuan kumara chu khongai ve tranin zanin chu tlapa kalang miang ti in na soma kumara po chuan ole tia changin mi fellutuk anga angai sindu in tlapakal tura soma wang chuan makati view maya tlap vela lakal ve ngai mi lovin in cheidan tur po a hrebik lova sati sakhan sindu ja i chu ron la be sei ve da uma se sindu i chuan thianang bakin hangdum liana chu a en thailo ani zana ni ya kumara chuan bar thleng ve to in sindu i chuan nga tinge ko te iron hak smart dawa in cheichi ani hleinem ti in kumara chu a hrila kumara chuan na lo lavin ko ta ho ve a nima sela hak na chi ani lawa wang chuan sindu i chuan pheltirin bara chuan an luta sindu i chuan zu introvin kumara chuan mak atitrana sindu i chulamin kumara chuan a lampuya tlangwal zeilo le zakzum kumara chu suve utin a zeilo view maya sindu i zu in chu maktima se adu ema wang chuan a social du lova sindu i chuan zu in ve tur chuan a soma kumara chuan zu kher chu ka in du lo tia changin bara om ve tlangwal pakhat chu zu in aya avaneka a thiante chuan ngalin sindu i chuan a lo nuya meichhia toilet lama biru ngalin sindu i chuan ila no pangchhia ve hle mai ti in a hrila chutia in holo taka anin komlai chuan kumara chuan a hmangai bia thulan mai atuma nimasela sindu i chu chathadain kumara chuan kara apoluta a star zu he sindu i chu thalak puin a beisei anga meichhia fel ni loma se adu na bo thei chuang lovin sindu i chu a ma aina sa in adu ani ber mai Sri Kumara le sindu ja i chu in kop chho zelin kumara chuan adu zia thu ala hrilbik lova sindu ipon kumara chu ngai na veto hle in anin kara chuan in du na apiang trana kumara chuan nitin office kal tura somin tlailama chuan a thla zia sindu ipon tlangwal poi soilo kumara chu ngai na tranin an thalak dun na chu apa in a enna sindu i chuan tlangwal fel tak ani thu hrilin apa chuan zanria ei turin som ta che ti in a hrila sindu i chuan somin kumara po chuan a lo du ve a kumara chu apa chuan zilin kan chung kwa hian inu thu kan oya ngai zong nei te hi tumwak du su inu thu lovin nu pui inei theidon chuang lo mei chelal na chung kwa kan ni hi ti in a hrila kumara chuan diktive hle in sindu ite ina chuan zanri ei turin akal du lova sindu ite pa fa chuan hak thlonin sindu ipo alung oi lo khop mai atu kaniya sindu imut chu fu theilovin tumbur chuan office akala kumara chuan ngai dam dil ma se ngai thadu lovin kumara chu amuthluna savio maya sindu inen chuan elevator a chuang dunin karena wangin an buaya an pani chuan in mu thutin kumara chuan sindu i chu a thla hoa
anin kot an thlen nu chuan sindu I chuan ka pa a zin bowa lo leng ta che tia somin kumara chuan thil thleng thei chu a hrathiam ve a dorte a man mo taka vakalin kondom chu aleya sindu in en chuan eng thudang ma soi set lo chuan anin stratuta vanram tlafual chen dunin an chen zo nu chuan kumara chuan ka voi khatman na asin ti in a hrila sindu I chuan makti hle in tlangwal in osena hmeichhia ti chu a hrathiama an pani chuan in stratu chungchang soi dunin kumara chuan sindu I laka aril ruput hmang chu a hrila sindu ero chuan ngai zo angala en theilovin kumara nen chuan anin hniala kumara chu ruasu hnuaya ho ngalin sindu I chuan poi soilo innocent kumara alaka feelings neya khoya wang chuan in thiam lo na neya kumara ero chuan a hmangaya wang chuan poi ti na nei lo ma se sindu in Nawmchen na na hmang anga chuan a in ngaya aril ru a hreom ve khop mai atu kania sindu I chu ma taka office kalin kumara chu aron kal lova zanlama thil thlenga wang khana ril ru a hreom ti hrathiamin ban nuwa a hotlang nga la apa nen chuan in komin a pabula kumara chanchin chu a hrila anin stratu dante chu hril vekin pa ber chuan I hmangaya ni mai theyasin ti in a changa an pa fa chu in po ve hle in sindu ipon a pabula zepeng ma anei ngai lo bok atu kania sindu I chu ma taka office kal le in kumara nen chuan anin bethalova kumara chuan kalaka feeling sinei velova ma se thian kan ni thei thowalom ti in a bia a sindu I po chuan thian ni chu lo pomin an pani chuan anin kom le a engkim ti dunin office kal don le bana anin zuya anin kopna sat ema wang chuan sindu I pon du ve tranin kumara chuan anu damdo in lama a hruaya sindu I chu mufu in anu nen chuan a in mel hriat tira kumara nu chuan a fapa chu fak ve in tlangwal fel tak ania nupui thatak ka zon sakang ti in a hrila sindu I chuan thik na nei ve tranin kumara chu a hriat lo lain angai zong ve tran ani zan ania sindu I chuan kumara chu kholin thianang chuan a kom ve zela kumara ero chuan a ngai zona wang chuan thian angin a en theilova an pani chuan in kom chho zelin office solate an chuak dun thina sindu I chuan bialpa angin la en theilo ma se kumara chuan du tol tolin in ngai zong ang chi in an khosa a sindu I chuan a du lo thu hril thin ma se du na thinlung nei ve tranin an office am hathok kho chu an party ya Sri Kumara chuan a voi khatnan zu in ve in sindu I chuan lampui atuma kumara chu kisin kumara ruilung puam chuan anem sona a hna tho pui ta hriata hawin ka taksa hi Nawmchen nan chi idu ngai zong angin min en velo ti in Nawmchen nan mana wang chuan a an khum hrepa sindu I chuan bengin karil ru I shem ni ti in a hawa anin kar chu chhele soting kumara chu a ruinoi ve khop mai atu kania sindu I chuan office thlengin kumara chu biakatum to lova ado kan po chu kumara hla theyang ber chuan an pu chu son na dila an pu po chuan lo phalin kumara chuan a en verenga nima sela sindu I chuan thlek du to lovin a thiampa ra sa chuan a vakom ve a sindu I chuan lo hrok hrepin a ti lo chin a thlen chuan mipa zuam turangin a om du lova an pu ten en chuan meeting nein kumara chuan an pu te hriat lai chuan sindu I chu ngai dam madila sindui a hmangai zia thu chu puang chuakin sindui ero chuan a rui lai a thu soya wang khan angai dam du lova kumara ti ngai na hrelo chuan sindui pa hne na lam vazir ve in sindui chu ban san atum to mai mai big lo ani kumara chuan sindui pa hne na lam zirin sindui ngai dan chu ani lo viau maya anin kara thatlo thua pa chu hril ma se apa chuan lama ron zira kalo narngot theileinem ti in a changa sindui mu tur chuan sap sambuang lampuin sindui nen chuan tum lo dovin an lama an lam dun tak a chuan anin karpo thale tranin kumara nen chuan anin zuile chota sindui pun kumara hmangai na chu lo changlet ve in official takin anin ngai zong to a an pani chuan lama zai dunin lam le zai po an thiam dun viau maya sindui pon tlangwal fel a khoi chiat ta kumara chu nar thei big lovin a bialpa anita ani sindui chuan kumara chu hmangai ve to in hriat chian zual zela chaka sindui chuan kanin nei mai in khata cheng dun veang o tia somin
kumara chuan anu le pa angai tu chu nga la man lai mi an ni wang chuan lula nen in khata chen dun am phal don lo ti hre thiamin o a po lok thei lova a thian ta bula chuan sindu in en chen dun an tum thu hrilin ruam manna chu an siama an ina tanga hla lo te a in lu adun tumin anu le pa hriat lo chuan lula chen pui atuma sindu i du danang chuan chen dun chu rem ti ve in kumara chuan anu le pa abuma an thian te ne chuan an in thar chu lomin sindui ero chu apa chuan a soisel ve lova sap ang maya anin en kola wang chuan pa beril ru po zau ve le in kumara ero chuan anu le pa hril ngam ve lo ani zan ania kumara le sindui chuan an zan ma saber mang dunin an mu ma thei viau maya mut chu nuam ti dun le in nu patuak tharang mai chuan anin throi mai strina atuk zinga ni chuan kumara chu ma taka thovin anin lama chuan atlan ho nga la anu le pa bula in thupanga ya wang chuan anu chuan kai tho tumin thomno alo haksa awang chuan makati viau maya anu e rong bol chu e trovin abianu sindu in enan chena chuan akir le a sindu i chuan rong lo bowling kumara chuan a einon le a ni masela e tam thei to lovin office lama po chuan nu pa ang mai chuan an khosa a sindu i chuan USA lama restaurant nei ve phota tum thu hrilin kumara pon anu chu tok fang en kola du thu a hril ve a kumara aban ma chang chuan hongma sa in sindu i chu ril tram takin aron howa kumaran rongalo bolawa wang chuan thingrim ve ngalin an cheng dun chu anin hre chiang to don ani sindu i chuan karil tram te reng nen e rong ilo bolova ti in kumara chu a hava kumara chuan ngoi rangin sota vakal lokang ti in a hruai chuaka sindu i chu phur chuakin hun pakhat moi do hi an thlenga kumara chuan i birthday ka hre chuaka lom ti in a bialnu chu a surprise a sindu i po hlim ve le in birthday chu nuam takin an hmanga kumara chuan a bialnu chu duat taka en kolin a phak ang tok engkim ti sak atum ve bok kumara chuan sindui chu mangai zual zelin nupuya tan chuan a soma sindui ero chuan la chang thei bik lovin pasal neih chu ala tum bik lova kumara pondo thei taka ngakin anin kar ero a chiat pha chuang lo ani kumara chu apa chuan havin inu hmeichhia zon hmuh khanga tinge nupuya tani du lo ti in azota kumara chuan nupui nei lam alangai tu lo thuwa changin sindui lo chu nei atum bik lova sindui hena chuan anu in nupui tura zon sak thu hrilin a hnarngal thu chu a hrila sindui pon ril ru zau takpu ve in kumara chuan in nei maya du thu a hrila sindui ero chuan cheng dun zel photila kan zia te kanin hriat chian huna kan la in nei ve ang chu tia changin kumara chu alung oi lova an pani chuan in hil hrepin kumara chu an in lama ariak daya sindu i chuan ngai ve le in ngai zona boruak khi chu a ha thak chang atam ve thin ani sindu i chuan kumara chu ngai ve le in atu ka chuan phur takin kumara mu tum chuan an office apana ni masela mulovin kumara chu adam lo ti a hria a an ina vakanin anu le pa an omlo wa wang chuan abula amuwa anin karpo thale in anin nei nuwa an naute nei dan tur chu an soiduna an ngai dan in ang le lovin kumara chuan in nei adu to a sindui ero chuan in nei chu man mo lovin atum ti hlotling phot atuma anin kar chu thalhei thei lovin anin hial renga kumara chuan anu dam lo dam do in lama hruai le in doctor chuan inu hi ataksa chu a hrisel ni masala depression nein atal buai ve ani hi aril ruti hadam la a hrisel ve mayang ti in na hrila kumara chuan anu zon mu hmeichhia nupuya anei du lowa wang khan anu alung oi lo ti hra thiamin anu thu anga nupui nei mai du na ril ru aput pha ta ani kumara le sindu i chuan sindu i pa so chu wachim ve in kumara chuan kanu a hrisel na thalova chu wang chuan kanin nei ve mai angai to ang ti in atop na na som le a sindu i chuan pasal nei kalahman hleine nupui nei kherlovin inu en kol mai ta che ti in alo nara kumara chuan kalsanin anu du zong nei tur chuan sindu i chu a thena anu ne na i du zong meichhia nei tur chuan ka in pe tia hrilin anu po ahlim ve viau maya kumara chuan nupui nei chu tum tlangin a thopui te po chuan an lompuya sindu i chuan a top nan ron hule in USA lama ka suang tu na ti hlotling turin ka kaldo na sin ti in aron mang thra a kumara chuan dam taka thla in sindu i chuan a kalsan ta ani kumthuma ve nu chun sindu i chuan a dream ti hlotling in restaurant changkang tak adina an thopui thin kumara thiampa chuan ron kholin Sri Kumara te kha anin thena sin ti in aron hrila
sindu ichu India kir le in apa le kumara pa te chu aning koma sindu ipa chu ang kumara le sindu in hmanga ina chu soin sindu in ti tuma neya wanga anin then thu chu a hrila kumara nu po chu man lai dana in neih hi in neih reina anilo in hmanga ya in neih hi alo thaber mai ti in a hrila Sri Kumara le sindu ichu in kop chho le in neih an tum ve ta ani ole kan movie Biakdali chu zo stream apps lama cheng za somli pakwala kin a lei theya tlom ngain min lo valei sak ve ta che